Delhi Mizo Income member te kanal pa so Krista mingin chibai kan book chawa online service a zai rongbol turamin lo somhi kalom leya inchunga lom thu ka soyani voina hian ichap thoma ti hla kanon sadona kan zai ma in Bible chang kan tirizwaya Jeremiah book som thum pathum chang thum na hi mi awla ka chang ang che thero puile in thu ishiat ngai lo chu ka enti rang che ti hemi chang hi lalpa hi kan ring tok lo china kan lo out tok lo china chuwang chuan he income he service lo tel zong zong te hian I lalpa Iswa Krista hi the patok in awila min chan hun hi anei do ni beidong lo vila mi awla ka chang ang che thil ro puile in thu chu ishiat ngai lo chu ka enti rang che ti ang hian kan au fan chuan nakina thil ro pui tak min la mu tir do na ni kan thu soi te la pat ma min som sakro se
ba ro pe be ro se